zai thiam chuai to rahula chu mi puima zain onal tak anei thina alar wanglai chuan meiche mong tama ming asain hnemin mi du ron ani ve a nima sela milar te pawh hi la reng bik lovin rahula zai lai chu mi pakhat hian botolin aron voma rahula chu thin rimin ama vom tu pa chu apan nga lovuta in sual boi ngalin ama vom tu pa pawh chu zai ve thin rahula alar ema wanga lar ve theilo thin rim ania rahula hi ahun lai na na chuan vai yang fela ani ringot mai rahula te insual boy chu security chu an ron thel ngalin rahula chu azai chun zom du to lova a manager chuan zu in to lo tura hrilin rahula hi a chuai lampang ani ve to a mi puin an lom to lo awangin hral akal to lo ma zu chu in na sa ve hle in zai thiam mi bula zai thiam ani thu soi chop nga yang chi kha ani ber mai rahula chu amotora lutin zu a in trawa kumno pangte alar trantir lai kha ngai tu chuakin zai thiam lar tak ani ve to thina choi moina engemaw zat dong ve to in a hun lai na chuan alar viau maya india rama chuan ama aya zai thiam lar om lovin nula le sum a hniang hnar ma zudora po kapi zai thiam lar kania zu kaloba ti chiang khani ve in tuna ero tlak chiat lam apan ve ta angai tuana koma motor akhat lai chuan ama meiche pakhat lo omin asu trepa nula chu suman lovin bang an suwa nula chu boipui ngal vatin atomo to thlau chu a charpui ngal zunga nula hne na chuan thupa choin anat lutuk lawa wang chuan akal sana bara chuan vakalim poisa a akrem chang lova kapu zai thiam kania zu kaloba tia dilin barhak tu chuan alo phal lova rahula chu an bara engzuma in phalsak ni lovin rahula po anui topa zai thiam chuailam ni chu hreom ati thin hle rahula chuan meiche onal do ngai thlafu in arohi chu bara alo zaya rahula chuan zai thiam ti hle in arohi chu asutnu kha ani ti a hria a zai chu lo en rengin a zai zo nu chuan zai thiam ati zia thu chu an hrila a thian te po chuan rahula chu lo mel hriat ve in rahula chuan arohi chu a kai hranga a hming zotin zai thiam ati zia thu chu an hrila arohi chuan a hming hrilin anin biak lai chuan rahula chu a managerin aron kova rahula chuan arohi chu a chena hmun zotin a manager chuan pona akai chuak ta ani zan tlai to taka chuan rahula chuan arohi chu vahmule in abulakal tur chuan an soma arohi chu ron chukin rahula nen chuan anin muwa arohi chuan ka manager min mu vai chuan ka hlo akat duang tia hrilin rahula chuan zai thiam tak ani thu an hrila zai thiam lar tak ni itumem tia zotin arohi chuan atum thu in achanga nima sela hun tha anei lo awanga milarani theilo thu hrilin promote tu amamozia thu chu rahula chuan a hria a rahula chuan ka voi khat muna chekhan ka hmangai ngal che sin tia hrilin arohi chu anui topa meiche zak zum takni in an chung kwa an rethei ve si a rahula te ang tlangwal hausak mel tak chu cholo enin a en ve bok rahula chuan abula tura somin mel hriat tam tak anei thu chu an hrila zai thiam lar le hlo tling tak ni tura apui tur thu tiamin arohi po chuan adu ve bok arohi chuan an manager chu mu in a hna atanga aban tur thu an hrila a hlo tur cheng sing ni sanga chu dilin an manager chuan abana wangin alo bethadu lo viau maya arohi nen chuan in hnial buain poisa po chu akima pek atum lova rahula chu ronin rol vatin arohi thlawang chu aron hawa zai thiam hian za an phua sin tia ron hrilin an manager chu aron zil hrepa mambai lama arohi nen chuan an hodun ta ani arohi chu an ina ho ina pa chu an ku a anu le pa pon lo ngai ve hle in
aro hi chu nu ber chuan zanria me tur leinan cheng za amamo thu chu an hrila aro hi chuan poisa anei lo thuwa changin a hlo a hmu lo thu an hrila anu chu lungai hle in an fanu adin hana chuan a hna a ban san ti hria in aro hi chuan an nema an chung ko in chomna kalsanin rahula thutiam chu a bo zuya aro hi a che sual mai angem hriat ani lo rahula chuan pateya tia a ko thin chu bia in an agency a chuan ho to lu ber ania aro hi zai thiam zia chu hrilin hunrem chang siam sak tur chuan an nora Uncle Zia chuan lo ben khon vak lo vin rahula chuan anurna sat ema wangin studio lama ron hruai ro ti in an hrila aro hi hunrem chang an siam saka wang chuan rahula po hlim ve hle in aro hi chu biak an tuma chutia phone mana tumlai chuan misual rual chuan kutron thlakin rahula chu an soi sa hrepa thi chonga kalsanin rahula chu a manager chuan mu in damdoi ina a hruai ngal vata aro hi chuan ron kholin a manager chuan khol alo la a rahula chu London lama azin ti in do ta hrilta ani aro hi chu beidong ve hle in rahula hne na arin na zong alo ngat to a anu mel po muthangam to lovin rahula chu biak antum thina a biak tlang theilawa wang chuan rahula chuan abum mai anga ngain an chung kwa an harsa si a rahula awangin a hna local san to awang chuan eile in tur po an tla chamtran viau maya anu chuan ei tur leinan atlero nei ang chu shalin aro hi te chu mei al en ang main an chuan cham ti mai aro hi chuan rahula chu mutumin a chena ina chuan avakal chila get veng tu chuan rahula chu azin bo thu lo hrilin a number chu aro hi chuan a hnu chi a rahula chuan minom bero se ti a hrilin ho atum lai chuan rahula chu mu in a hlim hle ti a hria a aro hi chu thinrim hle in get veng tu po chuan dot alo hrila a thian te chu va mu in engna po ka tho theih chi in nei chuan min tho ti ro utia hrilin engna po tho atum ta ani get veng tu chuan aro hi number chu rahula pe in rahula chuan a manager thilti dan chu a hre chuaka a manager chu va mu in mi omlai chuan an hnek thruaya vivek chuan engkim hi itana thatur veka karua manna alom aro hi zai thiam lar taka I chua chuan nangma hi I chor chuak to lovang tia hrilin rahul chuan larna le sum le pai chu aro hi ana phuzo kalom kachan ai zong po changse poiti na ka nei lo tia hrilin aro hi chu mu atum le ta ani rahula chuan aro hi chu kholin hotel pakhata azai don ti a hria a hotel lam chu pan ngalin a pateya an agency alal ber chu an hruaya aro hi zailai chu ngai thak tir ve nge atum bok rahula le an boss chu hotel avakalin aro hi chuan alo mu a rahula laka a thinrim ema wang chuan zai du lovin a chuak ngal daya rahula chuan zuin aro hi nen chuan in hau chungin taxi ya an chuang duhna aro hi chuan rin tlak lo pa tia an khumin rahula chuan are awang na chan chu an hrila thani chung damlo na awanga damdoi ina a om thu hrilin zai thiam lar takni tura puya tum thu chu an hril le a aro hi chuan min bum tum to su nangma awangin hna ka changam to lo karing thei to lo chetia hrilin aro hi chuan a an khum shapa I thei lo tur tam tak min tiama kan sarkar ang mai tia hrilin rahula chuan I hna I ban sana ngai don hleinem naktu ka kapate ate office I zayanga atok mai tia hrilin aro hi po chuan rahula thu chu apom le ta ani rahula chuan aro hi chu office hruain an zai tira apateya po chuan zai thiam ti in aro hi chuan o thatak anei ti a hria a nimasela o hanti no dan vel tur chu zir alama mo thu hrilin rahula chuan engkim azir tir tur thu chu an hrila an ho tu pa chuan a o an record sak tur thu hrilin aro hi chu rahulan a boi pui topa zai zir tirin zai thiam tak ni tur chuan Nitin a zai puya aro hi pon ma son vezelin a ma aina sa in a zai thiam to a
rahula chuan alar huna thil thleng tur an kim chu hrilin aro hi pawh a phur to viau maya rahula nen chuan hun mangduna sa tol tolin aro hi pon angai na tul tula rahula chuan kong eng kima boi puin ama pawh a hlim sot viau maya apa chuan ron kholin a that le that lo aron zota rahula chuan a that thua lo changin aro hi wang chuan a hlim ve to hle aro hi chu a impe thokhat to awangin a hlahma saber tur chu record antuma studio a alu voi khana ni in azam ve viau maya aro hi chu rahulan azam ti hria in an fuya abula a omreng thu hrilin zai thiam tak iniya zam reng reng su in ring to kang cheti in an nema aro hi chu zain zai thiam an ti hlom viau maya an agency chu an thopui ngalin lekha an ti fela aro hi chu an lar le hausak chi mabak anei ta aro hi chuan hlatam tak recordin mi pui du zong tak ania India chuan lar chak ve hle in a hlotling na chu an lawma anu le pa po lawm ve hle in aro hi po a lawm viau maya rahula chunga chuan lawm ve hle in anin kop chota rahul wanga larani chu in hreve in rahula thu po a oi thin hle hun aliama Indian Music Award chu sem chu antuma aro hi po a minglang ve in chuan boruak anga bera milar tak tak ani to wang chuan a buain a hmai vun le a korpo anal sot khop mai aro hi chuan rahula chu zongin rahula chuan aron potranga am pani chuan hun fala kalin rahula chuan a hlotlin na chu alom pui thu an hrila bara kalatum thu hrilin aro hi chuan ruili tuklo turin an hrila reporter pakhat chuan aro hi chu ron kom tumin rahula chuan mi pui ma va in lan la star ro pui tak vaniang cheti in bar lama chuan akal sana aro hi chu zu in chunga lo thlirin aro hi chuan awat chu an donga rahula pon lo lom pui ve hle in bara om ho chuan aro hi chanchin chu an soya rahula mei ang mei a soin alar tak tak chun rahula chu ala kalsan tur thu an soya rahula chuan hre om ti in bar chu an chu sana a ina chuan ho in aro hi chu chanchin pumi chuan an borenga rahula chu zong ruain akong hong tu laka chuan alom ve hle rahula chuan abathara zu inin ruwa adova aro hi hlotlin na chu lompui viau ma se mi ho chuan aro hi hian ala kalsan thuayang tia an soya wang chuan a hlim theilova azu in lai chu aro hi chuan ron mu in a thutna atang chuan chuk turin aron thrila rahula chuan lawm theiang bera zo in aro hi chuan apotha a engwangin nge tianga I om tia zo tin rahul chuan ramsa ang mai kanito a kanin then hi a hun to in ka hriatia changin aro hi chuan rahula chu a then thei mai big lova zu hi ngei to ro tiang chuan in lo la ti in aro hi chuan an nge na rahula chuan zungol vei mai ani to thu hrilin zu chu tha du ma ila aman min tha ve du lo alom ti in an hrila aro hi chu ti tawin pona atlan chuaka rahula chuan ru asu hnuaya va zuin aro hi chu a pha a am pani chuan in fopin aro hi pon rahula chu thinlung takin adu ve bok rahula chuan aro hi chu pom hoin du takin achul heuwa ti chuan anin fop ta ani rahula le aro hi chu in khata chen dun tumin aro hi chuan rahul zai thiam tla cheta chu a boi pui ma in khata chen dun tumin aro hi nu chuan afanu in rahula a boi pui lu tuk chu tha ati big chi lova anu chuan nu pa ni lova in khata chen dun chu in che sualangi oti in afanu moina tur chu alo zon pui ve a aro hi chuan rahula awangin tun din mun hi ka thlenga engpo tur donila ka tur meyang ka hlata om chuan zu awangin a boral mayang chu wang chuan kabula a om hi angaya ni ti in an hrila alaka rahula thatna chu theih mai big lovin rullet ve atum bok aro hi chuan hla record ve zelin alar tuala asum din hun po thachau ve zelin rahula chuan zu a thla thei mai big lova
aro hi chu lo tuipui ve em a manager chuan aron hmu a rahula hne na chuan ngai dam ron dealin rahula po chuan angai dama a manager chuan film te naw a zaina tur chu lo hmu sakin rahula po chuan alo rem ti a rahula o chu record tumin an ziah rahula chu zai dik thei to lovin a o chu a laina sa to viau maya zu a inna sat ema wang chuan zai po thiam tha thum to lovin mi nui zat a hlo tranta ani a manager chuan cholok la izai thale done tia hrilin rahula chuan zu a wangin a obom a thato lo ti a hrethiama a manager chu kalsanin aro hi chu avatroi omle a aro hi a chuan in ngat topin rahula hi ma choppo anei to lo aro hi zai record saktu te chuan rahula chu zai thiam tlasi ani thu chuan an lo fiama rahula chuan lana hle in an ina chuan aribur bura zai thiam tlasi ani chu hreom ti ve hle in aro hi chuan a hnem ngal vata rahula hi an depression nein zu a inna sa sia aro hi wang chowin malam alapan ve bok aro hi chuan rahula chu hrethiam takin a en kola aril rushe omna zongzonga chuan fuih ve thinin rahula chuan eitur an cha a an eitur chu ron thlengin rahula chuan an la a an eitur ron keng tu chuan a signature adu thu soin rahula chuan ama emaw in ti in a hming sign an tuma delivery boy chuan aro hi zo kalom tia hrilin rahula chu azak viau maya milar emaw lola in ti thinin rahula pon zana atok zeu zeu mai rahula chu a manager nenin hmu in cheng nuai hni chi a account a anei to thu chu a manager chuan an hrila rahula chu tlachetranin asum nei zumana amang huawa akat pon na thok thei to lovin a insiam thawatani lo chuan kut benga a om mai a hlau om tak zet aro hi chu an inaron ho in rahula zu in chak chu alo boi viau maya zu a in lo chuan pa ngai to lovin zu a ruin a pa ngai to zoka zu a ngei chuan ram hoi te ro te mu thinin a zu in chak chuan zu bur a hai ruka aro hi chuan boi pui ngal vatin a tui in tur chu an lak saka aro hi chuan rahulan a poisa laka tum ti chu hmu in a pan du lok lova rahula chu zungol vei mai ani to ti hrethiamin a ril ruana viau maya rahula chuan bar panin aro hi chuan a bial pa a hmangai chu zu a wangin a chan mek ti a hrethiam ve bok rahula chuan zu chu inin a inda dika arui chuan pa ngai le in a pa chuan aron khola a that le oron zotin rahula chuan a that thu in alo changa aro hi nen an thalak chu enin zu ngeya in siam that chu du viau ma se zu chuan a tha du to si lova rahula po atal boi ve ta ani aro hi te party na hmuna chuan vakalin aro hi chu biak antuma veng tu ho chuan lo dangin rahul chu a thin rim viau maya aro hi a hmu theilowa wang chuan boina siamin aro hi chuan ron threl antuma rahula chuan lo vai fu palin in lama chuan a ho ngala an bungrua chu soisa burburin chuata chuan a chat thlata ani aro hi chuan rahula chu boipui le in a hliam te chu an enkol saka rahula chu thinrim le thutin kabula local to su minzui reng su ti in aro hi chu pona a hnot chuaka aro hi chu kalbo tura hrilin aro hi chuan akal san thei bik lova rahula chu anuna mi poimo berani thu hrilin a hmangai thu chu an hrila rahula po chuan kongka chu honin aro hi wang chuan nun bultan that le atum bok aro hi chuan rahula chu tuma hril lovin hun nuam taka chuan a hruai bodaya zu a ngei theina tur chuan theitop chu apuin rahula chu fa en kolin a en kol topa a hmuihmul en kim zia fai sak vekin rahula pon ma a son ve zela zu a wang chuan la khurin aro hi chuan thatakin a en kola rahula po pangai to viewin agency lama an boss khan aro hi chu aron hmu a hlathar ti chu an ngai le thuran hrilin aro hi chuan rahula thu ti in alo changa rahula chu ronin rahula pon a pangai to thu chu an hrila aro hi nen chuan khopui lama kir le in aro hi pon la asiam le don ta ani
aro hi chu konsatin a boi viau maya rahula pon lo troi om ve in atira kan mu rahula ti boi tu arian chuan rahula chu beer in tur aron pe a rahula chuan ka in ngai to hleinem tia changin aro hi wangin zu atha a malam pana kalvezel atum bok rahula chu reporter pakhat hian ron komin aro hi nen an chungchang chu aron zota rahula chuan thataka lo changin chu reporter chuan aro hi chu no chi zuarang mai chuan aron soya rahula chu thinrimin chu pa chu a khoi hrepa aro hi chanchin an soidana wang chuan thinrim hle in zu chu a in pha a reporter kuda thlaka wang chuan rahula chu police lamin an manta ani aro hi chuan rahula chu boipui ngal vatin lokapa tang chuan lak chu antuma anei ro lu chu police pevekin rahula chu harsa takin ala chuak theia police station an chu san lai chuan media lamin an bor ne viau maya aro hi chuan ina hruai ho in rahula chu amutira agency lama an ho tu pa chuan aro hi chu rompia in rahula bula I omreng chuan I malam hun a chhevekang chu wang chuan kalsan to meiro ti in aron shrila rahula bula I omreng chuan ila chuai watang tia hrilin aro hi chuan nilove nun nuam zok min petu ania zu a ngei theina turani chuan engkim katuarang a ngei thei talawani ile kam pahni in kan in dun mayang tia changin rahula chu phatsan adu lova a malam hun chiat pha don poni se rahula chu athlang zoka rahula chuan an thu soi chu lo ngai thlavekin ama awangin aro hi nuna chemek ti chu a hrethiama aro hi a hmangai ema wang chuan ngai tuana thalo a put pha ta ani atu kania rahula chu jingma taka thovin aro hi chu an kai thova zu a ngei tur thu hrilin malam panin ka kal zelang itan thei top ka chuanga nun nuam zok inei theinan ka in soi zoi ziang ti in nun bultran thatle atum thu chu an hrila aro hi po lo lom ve viovin rahula chuan in soi zoi turing ka chuaka nge tia hrilin aro hi nen chuan anin kisa aro hi pon rahula in siam thatur chu lo hlimpui hle in rahula chuan a chu ma in boite ti in an kova aro hi chuan enge ni ta tia changin rahula chuan engma ani lo thu an hrila aro hi chu sanin leisei taka chuan motorin atlana tuifin ria ta chuan zong thla in anun na chu ala a ama awanga aro hi nun chevek tur chu ngai ngam lovin aro hi tan a inti hlumta ani rahula chu thi in aro hi chuan a tur viau maya azuan thlakna hmuna chuan kalin anu le pa chuan an veng topa rahula chu dot soi mang tia tong khumin rahula thil ti dana chuan alung oi theilova nun nuam zok petu rahula apuile theilo chu hreom ti ve hle in rahula chu angai ema zaipo chu bansan tumin rahula manager chuan nun nuam zok inei nan I hlotlin theinan rahula khan anuni tana hlana sin tia hrilin aro hi chuan malam apana milar le hausak ni in a hmangai ber ero achan ve thung ani hmangai ten mal somna an don theina hmangai tun atura tur si thin an lo ti thin hi he movie atang hian a chiang khop mai ole video hi like in min lo share sak lela channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kata boke like comment share lama in zoom lo shram ang u